Ole chi bai le vek kule kapu zuzur chungchang hian khela hlo viawin ka hria khonge ka ngai dan kan sei ve tiang zu hi a thalowa a thalo na po soi ngai lovin kan hreve ko me chu wangin rem vek se in tur hi ommi lo se ti hi du thu samani ma se kan du thu sam hi engtika ma a thleng ngai don si lo zu ti rem kan tuma thei top kan chua enge moza chu rem ve bok ma se phung vel an suyang main apung tual tuala zu kan dang chepa zu thalo ero atam tual tual zu thalo ani satlia lova zu hla om ani zo ko me a hla om zia chumo tun lai zu tam taka hian harpik robin te hi an telania mi hring taksa hian chiat pui lo ngai na om lo kan thi zung zung mai ni hi chu wangin huai sen takin sarkar hian heng local zu hlom tak tak te aya ziom deuh zawk hi chhop chuak ngam sela a thadai zawkin a rin nomani dan le du nero mithiam te ruwa hmanna hnuaya khau takin zam se kengko bok se chu chuan engemaw chen chu min chhawk zang khayanga zuwa wanga thina po atla hniam nge yang zu in lo thei lo le zu lo la in tur hi kanram hian kan nei teuh sia zorin puya pa na thial zoram mi pui awo pu editor dam rengang che tunlai hian chian rap thlak tak tak avatam te lul em kan thil ton le hriat te kan thil ti du da na tang hi chuan Christian ram ti hi soilang fo loila ava that to zok mel em ka ti eng te thlen chan hi Christian suak aminga Christian chiat ni thani ta na koran member kan tamnu tuk to wanga ka ngai sual sim lo piang thara kan pon sak wang te po ani theyang engpo ni se thil hi aliam to nuwa kan puang zar chiam chiamin kan boipui chiam thin ni berina langa chuti laia ka ngai tuana lo lu chu pu editor hei hi ani tual thana rap thlak tak thleng then khat te hi chu ven pui dan om thei mai lo mo ka ti ya entirnan pakhanna David a thi thuwa te khan midang police NGO te lo in rolta se police kan phone tlang theilo ti lai tak kha apoi lai ber chunin ka hria ba ka an thom hre thu mitam takte po khan media lama soivak vak lovin khati lai khan ma lo lata se panina pi rebeki soi sakhlumani khan thenom ten midang lo punta se police emo NGO hrang hrang le VC te po anin soi sak chung kha minit ni khatlek chu ni lo mel sia hetiang thila hi chuan minu bakara loin rol arem lo kan ti ni mai thei ma se kong zo hoi phat thei tu te tal kha chuan an mei chiat pui nun na kha chu an hum him thei covering cm an contact number te hi tar lang ve to ta se kothlera awruala in omzi a nei zokin karing a to bera chuan pu editor heng thil thleng du om lo alo thlen hian child protection ten mun tina contact number an tar lanang hian heng thil nau pangchok ni lo te chunga harasat na alo thlen hian pui tu zual ko theina police station le atluk pui rin tlak te hi siam ni ve ta se kan that pha mia lawang mo le bai ve tua budget se son lom tura so thing leina tur sum budget a an da chau tura ngai la athim zonga thil thlir thin tu ni lovin aeng zonga thil thlir thiam te hi mi om an ni nga ye lalram nga ka chi bai wule ka thil ve naw ve taka ka ve em hi tam tak chuan in lo ning mai the ma se ka ve miau si ya athuno nang mai in sei chua fu wangai si ani hi min lo hethiam te u kumsom ni emolai hetiang platform a hian kalau au pui to tawiang ti turin ka ve ngut ngut ani ber mai chu hei hi ani kan rama nam dang vai kan ti ho tam lu to hi ani chung vai te chu an lo lu nan permit an nei anga ya an ti tur te chu ke ni ami cheng te chuan hun rei taka tangin tiena kanen lova thiam ve tumna kan nei lo wangin ati tur thok tur chuan state thenoma mi vai te chu
permit siam saka kan chalu angai lo thei si lo ni tu hnuai ro kan mizo thala then khate chuan kan ti ve thei ti in vai roi lovin in lian le moi tak tak kan pathian biakin thlengin kan sa thei ta alomom ngot mai in ti mu zel kan ngaya an ti tur le tho tur kan tho zel chuan chua ngai lova kan hno ho thei hun hi a nga hlelom ngot mai tun din hun thleng hi chuan an tel lovin kan la om thei lo chuan ni bera enge moza thi chuan min la chen chil chu angai ani chu ti lain kan momo te hi chu fel fai taka permit kan siam saka kan vil zuiro angaya kan thla thlam thiang lo hial zo kani heti lai hian permit nei lo le permit fel fai lo te laka ero na thek thoka dan kan le ka ngai ani nima sela hanin man mual phoemo hria hanin kai dua te hi tun lai social media chakto taka te hi chuan ti chiani silo BJP sarkar na hnuaya phei chuan thil ti chiani lo mai thei kan dan thatak mai ILP te hi min hli sakda yang ti te po hlom thei tlatani chu wangin kan dan te hi film khur taka kan man kan kalpui thiam chu angai ti kan hria te ro angai ani ti hian ngai to na ka neya kan ILP hi khong tak le zaom tak si in kan keng ko thein ka ria ILP pek te reng in chu an ILP copy chu veng chung kho chung thu nei tu VCMO local council te kol turom ve se local council le VC te chuan register an ming pa ming veng le khwa Aadhaar card number emo copy permit dam chung le sponsor tu le eng na thok tura sponsor nge ti te chu chin chia thlap ni se tin kha permit nei tuin permit nei lo le permit fel fai lo alo mi khwala ni chuan cheng sang ni aya tlem lo choi tir ni box se tin permit nei lo permit fel fai lo le permit ang ni lo na thok man chua an ni chuan cheng sang hate mo choi tira police ne na hlan tin dan fel tak siamin man ngal tur ti la tin veng chung le kho chunga an ron om man mi pakhata cheng za lak ni box sela he tiang taka kan kalpui thei chuan permit nei lo le permit fel fai lo ho zong zong chuan khoya ma biru na mudon hek lo chua po ngai lovin anin thiar fi hlim mayang kan ram shwai tu te hian ngai to na film tak nen ril ru han hmang se assembly a pulutin siam that han ni se ti hi karwal ona lian takani gospelipa pu editor zora mi pui awo chibaile soingal mayango kan sarkarin February ni somni tanga so thing leitan tuma ruwa manna siam dan hian so thing ching tu te atizam khop mai nia ko pakhata chuan so thing ching tu chung ko somnga anoma so thing tharbei se za chu quintal sang khat velani sarkarin he khwa a so thing lei saka tumza chu a leirun pui round khatna quintal som kwani ti chuan round khatna sarkarin a lei sak thei zat quintal som kwa chu so thing ching tu chung ko somnga tan chuan quintal ni theu chawin an hral ve thei don ta ti na lo ni chu a poisa angzong chuan chung tenin cheng sing ni man chau an hral thei don ta ti na lo ni voi khata hral thei chin niam lu tu khi so thing ching tu de tinwal tu chuani tin a lei hun round khatna le round ni na in ka hi thakhat don tla soya ni tlat hi a fu lo ber lai chuani a ching tu te hian quintal ni den an hral zo a thakhat vel an han ngak le te don ni omani chuta an so thing te hi kho hran daya a chhun khom na hmuna an kho so thing ching society ten an mani sum senga an ba phur thlen alangai don zui sarkar hian thingtlang lo ne eizong ten ha tho hun bi hi an ngai to phalo ang riau mai so thing ching tu ten ha tho hun bi working season hisapin sarkar hian a lei round hi ti chak ro se chu tianga ni lo chuan quintal sang khatemo aya tam hral tur nei khwa ten round thum em po an thlen hmain fur puin anang mai don asin ni kum lama kalu aw pui to ang khan May June thla te hian kan chou ve thei don to em te hi kan ti chek che kang ti hlom tlat mak thin em mai ngai to teu
Dawn vela lunglei. Pu editor le he channel ngai thatu zong zong te chibai le vekule ni sompariat thani sang ni somni panga a zora mi pui awo a khan a topa bongkon bazar building tilan ania tu te sarkar lai change ania engtia rei nge he building hi tile tu nge contractor niang o kalo tia mi pui ta na him lo hle mai thu nei tu lampon mi pui him na ngai tua enfiaran ava tha em John Tepa Mizoram pon